achichhuah mây trôi lồng varia nắng là vò cắt lấy mi ring lâu la iragi thalung bol tal chuan in van zong he no lungru ka don thina nang ne gun dale lai kum the te puan joya thia kan zalim kan moi ôi ngày achichhuah mây trôi lồng varia nắng là vò cắt lấy mi ring lâu la với ni November ni som pali ni hay lâu lama ka kal le do na ka kal da tur lam hi an lo hey kan zau lam pang ni lo ilai khoi lai zau nge zau ming hi anei le min ka threchi alawa ka kal do na tlai chuanin hey an chhawhchhi te le an marcha te an thlai zong zong hi ai chia sak de uvek mai ni tlai chu ka zuk kal ve do na hei tlai an cholbu aka chola hei an bu chhek na an cholbu kan i tlai hi an bu chhek chuana ne tlai hin bun khatna nia ka thleng trep to tura ka nga ya lawak to lawang tlai tang chuan hei bun lo kan da na ani hei an ma ni pon chol na tian an siama ma wan dawa an wom khop mai hei tlai ka thleng tawa an marcha te an chhawhchhi te le an thlai chu hrang hrang hi sazu po ni lo saku te thleng hian a eizo chia sak veka chu chu ka zuk kal do na ni hei ka kal ve mek zela rin na hian a ui om du nia kan thlai vel te kum tluana kan na tho ha khamo min han eizo chia sak ki chuan an nuam mi lo nia a hrom ril ru hi a hrom ve thin me mani hei chu tiang chuan kut na thok mi hi ha tak le rim tak hian kan thoka ni po man mang lovin chu tiang chuan ram riak ten a then lang ten kan thoka maro chu sa ten a min ei chia sak hian ti vak ngai na om si lova hrom ril ru hi nuam lo ve thin em mai ni fe kong mai chu fu line tlai chu ava den don ve hey sabere khuang kai chu thokani nga yang tun tu mi ti riat reng ani hei fe kal lai ten min on hno lang ti hlo om lo fu line ti an riak mang si lova riak te nom thawa an kal tha thina ni film khor chu ngai don ani hei khu ta thleng khor ani tiang hi a hlo om em ani van duai mang khong hi ni ve pakhatamo a van duai tan chuan hei khu ta khon om theina chan somani fe kal laia min hnol ne don ro pui mai si hei film khur viau jali ngai nia tari nan ka theng mai don mokati avat la riu theng mai tura ka in ngai hei ala ni reng reng lo ma ya hei hu ta hung ala kal don ani mel ani hei sai sia ka ang hei chu ma se ni lo ani em ani in ka ria sai siak hei ala ni lo top mai tlai po bun lok na an da le hei bu an che ka tlai hi an chek chuana bun khatna ni tong hei chu ka thleng trep to tura ka ngai bora bek hian kan chek thina wang hian in jem kan kual ngai to lo tiang lai bor puya chuan hei tian hemi chunga hian an da mai thina ni a bek khanin bu tam tak te kan nei lo boka tun kum chu mau ta mani wang khan phur anga berin phur som nga som thum som hi ti vel vek khania chu wang chuan jem kha an kual ngai em lo ni e ka thang don to hei tla hi a lo hla deuh hlekin an da na niang so tlai so eng wo to mai lo ani to ni kan ti ani tawang ani to ni ngai hei fe kong pon nei nuam hle mai fe kong po zau tha tlak deng ani boka aro hal mai an fe kong po
hey tu bek te in min lo muak nga le ni mo hey marcha pon nei thado ni helam pang chu ma se hey min ava om lo ve an lo to nga ni heng lai ho hi tu tham tak niang mo hi tu bek te tak niang mo kan lut chinanga khuwa kan hoi chin don ani hey ani po sazu zonga che ve na sa ni khu sazu eina dup mai khu lai khu hui fasuar an thiata hei thlam kha thlam ni thlam thum thlam li lai chu mani khu lai ta khu hei hi nia ka kalchan ber chu hi pungha ka nia chhawhchhi nei tu chu nia buar puila ma te hian chhawhchhi herna te om ve to hei an lom ve em anin nga a don na amaro chu tu na hianin sazun eizo sak vek maya an chhawhchhi khu quintal nga vel thal tura in buat se nia maro chu tu na khwanin ai na sat mà vangin engzat vel nge la thari la bei sai khai ra mà ông tổ lòng cái gì xồm nị xồm thum tới chú là ông mà na a chi khop vel bak om don to lo ti na ni mo ông tổ là vắng chỉ có bạc chứ chu tiang ani chona boi tha don ni kan la zuk kalanga a fan te po kan fang lekang chu tle ma zong te chu phần về xin chú trà chhawhchhi hi heng lai a te po hianin a herna te om to wang he na man la ve to hral suma te po ko pui mi te nan non la thingtlang mi tan chuanin sum tho chuan a thadeu hi nia ani le iril ru te hromi ti ve em sẽ ông lem lo về hay chú khua rồi lâu trà khu tiền gắn thai chú khúc mình chuang khoi vét tu răng ngày khan thì mà nia mau tam kum te ne tero amaro chu in la war tho ka tia in la tina sa ka tia mo a zawa in ai đầu tang mielin kan tia hay bu po trai te ni boka a se man lo wa phur som di lai chu kan seng ve mana nia bor pu ya chuan ani hi bu nga berani tu ma in lo pa ngai tak bu mun ang chi khanei kan om lem lo ma se hei ani chuan ei lo tak le na tia patai mangang hi ni hei at tia phur som li som nga vel chu ala nei khra mani hi lo mom khop maya maro chu hei marcha a hian chhawhchhi hin du jogin ka hriat ro sazu hian ta ni marcha chu la khoi lo nia i chhawhchhi wangin marcha chu la hi ma ye ma se chhawhchhi hin ei zo chuan marcha hian an chuan le don ti hriat renga chu nia tu na la min thavak box si lo ti ro ye la min thawak na min thra se chu han lo thuai po kha cha khom khop mai a hel ne na han lo la hi a ro hian a var ringota a sal tlak si lo wa an lei du lo war khamo ni kum po khanin min khan chua ti le vek a tai lo chu ani gel chu nia a tor le lom khop mai chhawhchhi khu an ei zo huna chuanin marcha khwan an chele do na hriat sa reng ani ni kan sarkar za tak hianin sa chu ei chiat tran puina te chu tle manga zong te chu han sem ve lek sela chu duam khop mai mo le ni e ti ro hei ani po quintal li nga ruk vel thleng nei thei tur in bua sei nia chhawhchhi ka an nei zau po ka nei zau po amaro chu ka tiang kha ni don to lo ni a chi khop chang emon thara mo nianga chu po chu a ven de wangai to lo mo ngai nga ma se sa ju hi ven lei thei po lo tlaivar jan tin ngai do na nia jana tawan khoi sia nia han tlaivar tur ka chuan in ti ro ni cha chi jan rei nen te chuan ngai na om lo jan ni a zo na kan ti pon a tle ma kum upalam te kan ni ve to sia kan chau pha ma yang ni le in na kan thokani tavan vuain chu tianga kara zana han tlaivar zak ka chu boi tha ka ni amaro chu pathian in kwanun zanga yanga a chi khop te chu in thar ve mang chu ti ro nge mo an don ni nia ani le in so thing te nge an so thing po hi a khoi jewa hemi a lei chunga a tak zual pui ron lang a hi hi a se zel tho a boi thak po hi mani cho ma na sal ma na hi chu om se langin tu na hian so char chari la a zia khopang amaro chu
a chaw hi la hun chia lo de wang tu na chuan ti ro hun chu kan zukal chin don ni a chhawhchhi mun ta chu kan zukan chinanga a eina sat viau chuan a kalpo ka kal chuak pe kher lawang chu tiang vel chu ni khu lama khona thlang lama khona nei ni khu lama khona nei a an la zukal chin don ni ni a boi thlang ni ti ro chhawhchhi eina samo in mar chara chu va thave ava hanra thae men vele mar cha hi le hi tiang em man ra that chu in chhawhchhi chu eina savia vem eina sa ei kol vek to ai kol vek a a thliak kol vek khu ton tu po omlo ton chung pon mo an englo zel an ei tho a boi thla ka ni chhawhchhi hin du niang anyang a then lai chuan mar cha ai ten an ei tama mo nang ni po he ni tho hi ni tho ama ro chu lam hin na salo ngei lo to jok mar cha hi ka lo to voi khat kai a ming cha ka voi ni lo na tu ni alo ni tak chu lo nga thur thur ro ama ro chu chhawhchhi chuin nga thur thur thei ta lo don ni khu ei kol vek to a boi thak mai sazu hi mo hei he lampang chu thlai na nei tha hle mai ani le khilai tham ki tu tham nge ni ve khilai tham ki alo ni chu mo khu tlam ha kan chuk ze lang e an ni po hei pang bal chun war ve khop mai so ta thleng son ria ken kan da thina tha me mani hei lam chu thlain ur boka he an nga le mai thla hei beloi mun ta chu an nei jaw ni hei beloi pon nga don ni he mi te hi bor sai be te hei chi turan zu ni tong hang chu beliang te hei par na sa to mai thlai tamani hi lamang hi ma ro chu a then lai te chu ka duai chu na tim ve ma deuh chu ni lom pa ni hei hi angai yom riau mai anin vai lo lo phun ai he la hi vai lo ngai va tum mom ve tum do lo ve tui hia a tui mo tui takani vai lo hi in nei tui vak lawang ti chu ka lau le mai i phun war si hei tu na huna phun hi tha mi ka se lo le tak sakana a tlai to lo mi lai to ang helai kan thil hung na tur he nok le ma kan pot chuak ni a tlai deuh to ma ka ti vai lo phun nan chuan ala tlai lo dar som bel chu ni nga ron ti hei hi han chol lok te bu kha phuring za nei ne tlem te phur som li cha atlem lo chu tun kuma te chuan chu helai zawa chu ri nga ber do ni mo bor pu ka nga be bor pu nga ber mo ani chu tlem te in tia ani a ming ke chu tlem lo ani le marcha in nei do rem nei lo wang chi khop le ai khop ani ang marcha chu nga ti nge sa chu na yemi a tiek he tam lo hrim khi ma ku mi chu i chhawhchhi chu sa chu in an vei na sa ve ngoro kan vala tiang chhawhchhi mo quintal khat jong om to lo to pang khoi lai ma mun pui ne ya so fai vek tho ku po kol rul lom ju kol ro a tha khala ka po ve rim sim te kha tha no chumi tur chu ne ka rong kal hrim hrim hi mo lai tam lai do ka he ro khu ta thleng khuan he ta yan chhawhchhi mun ve ka ni quintal li alo bera anga ka nei ka ring ka atia ma se hei tua chuan quintal khat po ka nei to lo wanga tia awang le chan chu hei kan kal chan phakat ani in muthia mem hei tiang hena kol vek mai ni mo hei sazu eina ni hi hei tiat a om ve hlek cheu he nga quintal nga in
langa tur chuan ngai na om to lo trim trim hei tiang hi ni vek mai ni a chhum veka quintal khat quintal khat thi kala la thege mo tia ti kong mai na lak thei ka ring lo tiang ani chuanin hei ei kol veka kung pui na chumani a then tei chumo an khong ai khak le ni he tiang me ma han ei na sat mai chu hei a then te chu la hi ma se hei po hi alat chan lo vai la him mai ni hi achang hle ka nga a him po ring chuang lo achanga piang khan ei top mai ni hei an ei lo chun ni chu ala no eng ma la ti thei lo ang vek khalani hei heng te po hi ala ei lo wa hemi kung te po hi ma se la no wangin hei om zia la om lo wa nakina achanga ngan ei tho thawang khu khu ta khona ni thavek mai ni a chhawhchhi hi mo an khong ai thak le mai hei ti vak ngai dan chu om chuang si lo wa lung rual na hiram le ngam ta lim na kul pui he ta lo ni ang chat ang paran ka nei moi ve lama te hei ni lo zon ka lu tu ni mo vai lo ilo lo marcha ka lo do ni thi mo ka ti a thleng thader mai in chhawhchhi kha ei ve vak lo ni mo lang ni chu o ei ve em heng lai chu ei na sa ni hi o khang la chu tlem la no de uwang ani ma se achanga nei zel tho hei ei na sa mai hei voi khat ron kal na ni in zpm mel he mai ku in flag tar po zpm ania khu lai khu he mi te hi flag an tar khu zpm flag a chetwa a thar pe kan ngai ni hi hei he mi te po hi so chhawhchhi hi pui takani hei an marcha hi chu a ei an tia ma se ke ei ka ti vak lo ma se chhawhchhi hi chu hei ei lo po ti se pui takani hei an khong ai thla ka ni hei he la hi chhawhchhi hin ei sak na sat mai ni mo hei a bul vek mai ni tiang lai hi an khong ai thla ka ni a then te chu kung an chil chuma a kunga a chum mok mok mai hei so ka kal ka phei pe lo so song lai son ni vek mai ni an khong ai thla ka ni hi hei ti vak ngai na om bok si lova ti lo ngai na om bok si lova marcha chu thang mai hei that thei chu hei chhawhchhi nga he tiang lampang hi ma ro chu kan soi du chu ang kal nai chan poi hei han en ma ula chhawhchhi hi mo hei ala no ni tiang hi ala ei tlak lova khon thei pon al om mai don lo ni ama ro chu khon thei tura om hnai ang chi kha chu hei akung khat ro po azar a po hei azar chang kha chu tian an ei zel hen ei thla zel ani hei ti hian heng chu la no hei an ei kol vek heng ho po mo hei tian a chang hlek ka chun ei zel ani a ti tak tak thei lo an boi thak ve vieu don ni hi an khong ai thak bok sia ti vak ngai na om bak bok si lova
zutur ta chuan han hrai bok mai la zia tak tak lo sa zutura hrai hi mo ati tak tak thei lo an du tak tak lo ai ei tur tui nai tak tak atam lu tu ga hei tiang hen ani zel không ai thak de wan ni tikhan punga pon quintal nga vel nei tur in ngai khania quintal khati ka mu theyang e motia a mu ka ring lo a mun ka fan dana khau khung lai zong zong khun ni vek ka ni ta thleng khon ti kon ma se anei don lo ka ring sa a chi copy mu nge moti vel chau tur ani hei tiang hi ani vek mai ni ang khong ai tha tu kringot mai ni a kung pu aten chil chuma an chil chum lo de wa then te tlu nei nuaya ti vak ngai na lo ma ulama chhawhchhi hi han mai tam mai nei to lo reng reng ani hei an tron ve a heng te po hi ma se ai tla khuna hianin a chhum le tho ka ring ani hei an tron hi nom zia te vak ani lo hei sam tok te pon ra tha hle mai hei heng te po hi chu tiang vek chu ni an khong ai thlak hle ma hei punga ka te chhawhchhi hi so heng lai chu an tron a chi tur te chun thar ve thei ma na chi tur te chu zu pu hian lo zu sak se ka ti hle mai zu sak lo chuanin a boi thlak thin thlai hrim hrim hi a market hi boi thlak vek thil reng reng hi mo thai tui nei hi market a boi thlak lo deuh bera tung te poi nan tia mo thil chi hrang hrang hi nan tia ka ring vak lem lo gei chu ma ro chu han lo ti tok ta chu om thei thawa nang po chhawhchhi ti vak kha sazu na ei sak mai che kha khang mai mai kha ne mo chiat na hi tam le tu hei marcha ron lo treu mai khu tlai khu ra thata khắp thalo le mai chu a tung thata ten min thalo via la ole tun kan video tan chuan du tok le photi le hei an khong ai thlak le ni punga ka te alum bok si mo an lo hi dam ania a dam ka ti tlak de ania ni sa bok si mo hei ka chaw chhazo mai don hei an chhawhchhi mun zong zong po kan lawak chuak pe lo le nga la zaw lu tu ka an khong ai thlak le ni hei o tun video tan chuan kan du tok le photanga so lampang so nakum lama kan nei tur ani mang tha ve ku le